Kan opposition leader te leh kan mla te, tin party lama kan hruaitu te, kan hunserh min hmansaktu U Biaka te leh sawmbik lo kalkhawm te a bik takin Advisory Committee a ka member puite inzavaiin chibai ka buk cheu a. Advisory Committee hian huap loh pawh nei mang lova, mipui zawng zawng, Mizoram hi mipui zawng zawng aiawh kan inti ngam a ni. Political party zawng zawng a huam a, Kohhran hruaitute huam a, NGO kan han tih hrim hrim bakah hian stakeholder keini pawh kan lo tel ve duh tih ho kha kan tel vek a ni. Chu chuan rawtna hi ka han dawng hnem khawp a, ngaihdan nei tha inti tak tak an tam khawp mai a, tichuan kan han sawi khawm a vawi duai lo kan thu ho va, a tawpah chuan tuna kan hmuh tak dan ang khan ruahmanna kan siam ta a ni. Hei hi sorkar ruahmanna pawh a ni chuang lo va, mipui aiawh kalkhawm te ruahmanna a ni. Kha kha tih danglam a thiang tawh lo va, tin rawtna dang lo lut reng reng ngaihsak tawh lo tur ti a ni. Rawtna dang a lo lut kha kan ngaihsak dawn tawh lo. Lehkha pawh lo lut se committee ah agenda ah Phawrh tawh lo tur te ni tawp mai ni. Tih danglam thei ni tawh lo. Pakhat kan tih danglam chuanin a nghawng zel a. Chutiang chu ania vangin kan final tawh tih kha hria ilang. Problem pakhat kan la nei chu Mandir sawn chungchang a ni a. Sawn kan tumna hmun a lo remchang lo va, a Prime Minister te Home Minister te thlengin he thil hi kan buaipui a, chuvang chuan kan tawngtaina hria ilangin a sawnna tur remchang Pathian hnenah kan dil leh tawp mai ang chu. Khulai a laili ber laia a awm reng khu chu a fuh dawn lo va. Tin, a chhunga an thil serh lai tak mai khu mandir dang a sawn thiang lo a nia, ama pual mandir bawkah lo chuan dah sawn thiang miah lo a lo ni bawk si a, tiang chu thil awm dan a nia, Pathianin rem min ruatsak leh mai turah ngai ila. Tin, Aizawl Square kan tih lai sirah khan Bungkawn Saron atanga lo chhohna sir helam Assam Rifle lambual kan tih thin lampang kawng sira awm saw mimal leh pawl hote ram a ni a. Chu chu kan Advisory Committee hmingin kan ngen dawn a, palai kan tir dawn a. A bik takin kan Advisory Committee rau rauah pawh kan NGO Coordination te kha palai turin lo tlawm ngai leh ula kan duh a. Hemi acquisition pangngai anga kan tih dawn chuan sawi tur a tam dawn a. In negotiate kan duh a ni. Ram tan a ni a, Aizawl khawpui tan a nia, kan tu leh fate tan a ni tih hre reng a. An ni pawh phal taka lo inhawng a, harsatna min siam lo turin kan beisei dawn a, tah chuan ruat bik te pawh kan rawn nei dawn chu a chung chuanin an in leh lo an tap chak zawl a, kan khawngaihna in dil ang a, harsatna kan tawh lo kan beisei a ni chungah chuan tin kum 30 helai hi Mipui chep taka Aizawl khawpui chhung kan awmna min siamsaktu a nia, kum 30 hnuah tihian mipui tan hawn a lo ni ta a, a rei hle mai. Tun erawh chuan hun inthiam min chantir a, chu hun tawngtute kan ni hi kan vannei khawp a, kan zavai hianin history-ah kan chuang tawh dawn a. Naupangte tan hmun nuam tualchaina a ni dawn a, nula tlangval tan a ni dawn a, pavalai nuvalai tan, pitar putar tan pawh helai hmun hi hahchawlhna a ni dawn a ni. Tin, infiammi leh exer la duhte tan pawh a ni dawn a. Khualzin te tan pawh helai hi Aizawl timawitu, tiropuitu a ni dawn a, a laili lai taka hmun mawi tak mai kan han nei tur hi a lawmawm tak meuh meuh a. A video kan hmuh ang khan a tak ram thlen thuai thuai seng kan duh hle mai a, tichuan vawiin atang hianin a kawngpui laih zauna kha tan a han ni phawt dawn a, tichuan a tah tawlhin sum te pawh kan neih sa kha engemaw zat a ni a, a crore tel hi chu kum khatah hian crore tam hi kan hmang hman miah lo a nia, a ti tak tak theih loh hun hi a duh rei ve tlat mai a, chutiang chuan i avangin a theih ang tawk a chak a tih kan han tum ang a, a tawh berah chuan a nodal department union PA minister leh thawhpui te An hah fal bik hle a ni. An la hah fal chho zel dawn a, an chungah lawmthu kan sawi a, theihtawpa a tawp thleng a, phur taka thawk zui turin kan sawm duh a, tin a hna tam zawk leh lian zawk hi chu PWD kutah a luh dawn avangin PWD hotute pawh theihtawp chhuah a, tha taka, nalh taka Kan chhuah theihna turin tangtlang ila, hemi hna thawktu te mi hrang hrang kan lo awm a nih pawhin hei hi a sum siamna leh hlep neihna leh khatiang lam rilru pawh lova rilru thianghlim taka mipui tan mipui kan rawng kan bawl a, mipui tan hmun nuam kan siam a ni. A kan ram te a awm dan kan hria a, hetiang hmun hi Aizawl khawpuiah ngat phei chuanin a dang awm miah tawh lo a nih avangin rilru thianghlim tak nena a tawp thleng a, chutiang rilru pu chunga hlen chhuak turin kut thlaktu zawng zawng kan sawm bawk a ni. Vawiin hi hun lawmawm tak mai a ni a, kan ram history lo kal zel tura Kan thlalak tukin a kan thlalak te hi kan tu leh fa ten an la thlir dawn a ni. E, vawiina kha zaipawl nula nalh tak tak te kha ha uiho pakhat chauhin nei hun te la thleng dawn a nia. Tah chuanin e, ka pi te chu lo tel ve reng mai an la ti dawn chu a ni. Chutiang hun chu ania kan vaiin kan van nei ka ti a, Pathian chungah lawmthu ka sawi bawk a ni, ka lawm e.